In Zavain Zibai Ule Family Development Project Channel kan lo matsu min lo la subscribe lo ten min subscribe wa lo share ve turin kan so matsu tunchuma chuan engtin nge chhungkaw inlaichinna kan ti ngi ang ti kan zir ho don ani chhungkaw inlaichinna ti nge dan how to build strong family chhungkaw om kan ti te hi lo om ve top an ni lem lova aman an pichin aloni aman pepe le inseng so huam apiangte chhungkaw nuam an di mai na chena om sumale tur ti na lam ani lova ma ni chanvo cheu hlen chunga nei tur ani engtin nge kan ti ang communication tihte ho fo apoimo tihte ho na hun cha nei mi ten thinlunga inpawh an ol sambik in ngai thak to na chandun in kom ngei tak tihte ang maya zalen taka thil soi ho thei apoimo time research changa alandan chuan chhungkaw tamberin an sumlak lu za a somruk chu an fatetan an manga an hun za a som pani vel chau fatetan an pethung hun in pek tamle chat quality time apoimo thil dang tipa a hun in pek ai pu in full attention pe a in ngai sak aluchin kaman hleinem itimai thei changkai lova in man vak na tikyamin chhungkaw tan hun ipetheyang mishing aya thil dang ngai poimo hi inlaichinna ti chetu ani chin in ti hlim make room for fun in huam up lutuk hi za omna ani kherlo chhungte tan hlau om ni aol nui ho na hun cha siam turani chhungkwa athin chhale vin lutuk ni te hi sim theyani chen pui nuam ni turin in ti hlimna hautak si lo hi chhungkwa a kan siam theyani mimal thil za sakro chhungkaw member tu te po in mimal thil privacy anneyang album phone tablet laptop diary ang chi te hi an rem ti na lova hoi sak bot lo amoi nga ye mo phurna insem engki malalber ni tumot hian harsat na athen mo phurna po insem tlan achafo thakhat chunga toiletify tu khai shal na mankol tu artui mankol tu thengsil tu chhuat no tu tur le adangte siam velafu in pezon hi hadam le in remna ani fo midang bor somwang ni lova chorrim bik lutuk nei chhungkwa chu chhungkaw shisel a om lo fo an rem ti sakvero I chhungte khan cha iti zong kha cha an ti velem lo the I thlir dan ni lo an thlir dan na an thlira an rem ti lo ve kha rem ti sak chang inei thiam po le chen pui nuam ini chinang chhungkaw nuam kan ti te hi ma ani ringot inda poimo te ain midang ngai poimo a in ngai sak ton na ani chin chhungkaw nuam din turin kan zawa hian aman kan pek ve achulasin